tawnhriat Lawrkhawm ziak tu Awma Raguel tuna ka thil ton ka soi tur pahnih hi ka tlang wal lai ka ton ve ve ni a keini tlang wal ve lai kha chuan ram huai te hi an la huang taw viu maya tong po kha an om zau zau renga han at hlen pha ta te po soi turan omani chung te po chu arem chan le chan chin te po kan soi lang tel ve don nia ka ton ma thil lam hi chu soi du lo mai la soya tul ta ni le akar laka te kan soi tel le mai tura nga ila kan tlang wal chuatir hian kan khopa sal tha te hi ka zui ve fo thina keima po hian sabei dan ko nga te hian ka hlok pui viau mai ani kan han tlang wal ve tak tak nu chuan sapel te po ka hra chho ve tel tela ma se silai lam nei ve lo wang hian du hun huna chuan karam wak ve theilem lo silai nei ho silai all lai chu in karam wak ve thina chu tiang aram van nuam ka ti thak e ma chuan ka pa in mi silai ka ho kual reng mai chu min khongai ve deuh nge ni kan kho pasal tha ve tak purin liana silai pakhat jok chu senu pa hian min thleng saka chu tia silai ka nei ta ka tang chuan riak te in karam chuak ve ta fo maya ka van neya sa po ka la ve thei phian mai silai hi nei ve thei reng chu ni mai la ka pa hiram wa lam tiwak lo ni wangin angai sak em lo kan nau pan la hian silai chu kan nei ve thina ma se ka pa chu na put pe lem lo wangin a shala han nei le chak na po anei chuang lo nge ni ka silai tur min thleng sak ma zong hi chuan silai hi kan nei le tammi lo wani kumtir lam lo hal ma si ani a sa po heng hun lai hi chuan an thau wang lai takani a ram wak mi te chuan ka ngei tuma kan be na sathun lai po ani ve renga keipo zan khat lek ria karam chhuah karil ruk ve a kapa te bulaka soipo chuan thian pakhat tal newa thave lo tin ma se ke chuan ma nia kalmai chu ol sam thlak jok thu te kalo soi ve a an ni po chuan min rem ti sak ve mai bok chumi tuk chuan zaizom wal lama chuan zan khat ria ka salian tham deuh hlek ka ngei tumin ka chuak ve ta ni ama po hian zan khat lek riak hian voi thum lai chu ka chuak to a engma ka tong ngai lem lo zaizo rama hian sa hi an tam em a thingra le chak ai te tam nen sa hian an lu chhuwa fo mai ani keipo in pali lai ka kap to nge a rian na rem ka mu mai lo wangin chaklam panin ka han chho le hreta sontung el zol zaw le nuam tak mai ka muta a chulaya chuan dain min far hu lo nan te in bangpo nei lo hian buk chu ka zara chanu her hreta chuan ka buk marlama chuakin sanu ma lian deuh hlek le thar deuh hlek chu ka zonga sanu chu tam ma se sanu lian ka du ang taka lian han chui tur ka mu mai lova chutia satam narama wak ta chuan sajuk nu thar zet mai chu ka mu fu ta an nu tang chuan pakhat leka ni lo ti po ka hre thei maya an nu po ate lo viau mai bok tlai deuh to ma se ni chu ala san tho wangin nitlak ma tal chu han chui ve hrim hrim te ang ti in ka chui pheita a chutia ka chui phei lai chuan thui po kala chui lo an nu thar e ma wang chuan thom po chu ka dim phein ka phim khur viau mai karin lo tak hian ka chui phei na lama tang chuan thom hi ka om na lam pan chuan aron ri phei that thata ding chotin sajuk chu an lo le ta ni ringin ka thei ang to ka thom dim chuan chhaklam hreta chuan ka chowa chu an kalna khan lang thei lai thingkung lian tak phena chuan ka lo thua thom ron ri phei zel chu ka lo en kar maya karin ang nge in sajuk nge chu an lo ni ahma zo ka hian an nu chu lo kalin a hnunga a pachal to deuh mai chu aron kal buk to maya min mulo chuan an lo phei zela an man mo lem lo mel viau mai apa jok chu tin wangin ka kap ta dop maya tlutopin an nu jok laulu tuk chu thanglama chuan a tlan ri thlabuan buan mai bok ka silai mu chu han thlakin chu tia ka thlak lai chuan a pa jok chu tho le in a tlan le ta dai mai ka silai mu ka thun fel hian aliam man chu ani der maya han ka zui chi ani to lo reilo te han thu in ka sahliam chu ka chuya tok fang ka chui nu chuan a thim deuh chul to ka le hran po ngai lo hian korte a chuan a lo thireng to maya ka lom viau mai abula chuan han thu wangin ka chhol china
ka buk lam chu ka pan san ta ni buk ka thlen meu chuan khuwa po athim chiang to viau mai eite chu rel chopin ka in pe hnu chuan chote ka bar ta mol mola chutia cho ka bar mol mol lai chuan ka mei chem en phak chin le chin lowa hian engemaw hmu ka neya kamit nuain ka han en chianga sajuk pa ka ngei khani hian ka ria min lo en reng hian ka va hmu a ka silai chu chu watin ka hoi pheile chuan alo om le to mi alo mai ka ui viau maya ma se thom nei mi alowa ain sa sengero mak chu ka ti ve deuh ka va hmu dana kha chuan ka nen khan an lan dana anin tia tok mel viau mai chutia abo tanga rei lo te a chuan thli hi thong leivir kan tiang deuh hian aron thok ta thut maya ari sung sunga ka mei chem po chu ron vir nanin van lama chuan a eng chho chuai maya kei po chu ka tlan che ngala ma se min ron pan zonga vir lovin thlang lama chuan a vir liam thla ka mei chem chu aling po zu lovin ala fai vek mai ani athim ta viau mai thom chu are vung mai nen ngai thalo letling zo ka ni ka mei cher siam sa chu alo la tel lo hlau maya meite chu han chem thale in mei cher chu laka in thlikal na hnu chu ka zu bi thla ape hun maya chutia ka bi kwal ve lai chuan a hma local thiri ang bok chu thlanglam atang chuan ron chhole sungin thom ka hriat ve le chuan ka ip te pui le ka silai chu la lokin ka ho tawang mai ani ka kala tanga rei vak lowa chuan ka omna hlui lama ari khian ari sung maya rap thak thamani a thom te chu jing khowar ma chuan kan in chu ka thlenga ka pa te chuan chu tiang huna ka thleng tamai chu chan chin te min lo zota keipo chuan zep engma nei lovin ka hril fai ta veka chumini chuan ka sajuk ka chan tur chuan ka pa in kan laina hnai deuh te somin kan kal le ta a ka sajuk ka po chu alo la om nge ya ka chhol chin ang chuan alo la om reng maya kariana kan zukal chu thlinu ma po chu alo lang chiang viau mai thingzar te chu alo tliak nep nup mai ani chuti chuan ka sajuk ka na lama chuan kan chhole a chan molin rei po om lovin kan in phur hong zui ta ni chu lo ka ton pakhat zo khan soile ta ila ma ni chawa ka ton ani lem lova tuna ka soi tur hi chu thian pathum lai kan ni a kan thian pa te hian kan khothen omami bong nu pan leya a kai tur chuan kan thian thumin kan kalani kallam chuan tluang takin kan thleng maya kan thleng ma nen chumini la chuan det le ngalin ma se bong nen kan lo ni to nen kallam ang lo takin kala sot mo ta khop mai khuwa athim po chuan kong za ve vel chu kan pel or chawala ni a kan kaldona bong nei tu ten chomin fun hon tir te chu kan han bara chutia cho kan bar zo don hnai lama chuan kan bong kai te chu rideu dotin hlau neian ang riau maya an phit le dut thin ka ngai thalo chuan kan kalwa tangai ti in ka thian te pahni chu ka tur man mo ta a kan kalmiu chuan kan piam mola chuan thing te chu aron au ri tuar to mai ram huai nge yan ni ti kan hria ta wang chuan kan choi kham chu cholpo chol lovin kan kal ta ngala thui vak lo chu min ron zuya kan chaklam le thlanglam a chuan an ron pen rivele dot thin ma se kan kal thui tak deuh hnuah chuan an thom po chu a re ta a zan lai la thlen ma chuan khuwa kan lut vele theita hra mani hei bak hi chu hetiang ram huai lam ton hi ka nei lem lo kan thian pa nau at chanero ram huai chu an puwa a dan hi atlang pui kan soi zorange a thian te nen in san pui na a bang tur mau satin an kala chuta chuan a mau sa chunga chuan lai king ke paruk ngot mai nei hi lo oma ani la chuan a that zui mai ni ome ti chuan an lo honga chumi zana tang chuan a khuwa sikin adam thei mai ta lo renga a mai te chu aron soya amit te in zone lova a khongai thla khop mai mi ang lo ni chhota der mai ani chu tianga kum khat do na om hnu chuan eile in te alo du tui hnai lo nen a tak salami na tlin tangang lova aboral ta ni kan kar lei thla ina chen chil
ke ni hi 04 lama cheng kan nia thingtlang kho pakhata om ve no kan ni kan khuwa hi kongpui na ron paltlang nu hian ma kan son hle maya motor te po an nei ta sup hloma chutianga a khopumin motor kan han hun tak fera chuan rual o po ana kher mai kan thei tok chuan tuak ve in alto lxi second hand hi cheng sing sari in kan nei ve a petrola helovin a chak ve viau mai bok nen leifu kan in ti via wa kan poisa sen zat ngai tu chuan leitha kan in ti ve em mai ani heta hian kan nawina bike in min kalpuya kan pahni chuan kan zukla a le langin kan zukla a kan hon lama chuan kan naw chuan min tlan san wanga min lo ngak le thin kol kul kan thlen chho meu hi chuan khuwa po athim fel hle to ani kol kula chuan kan naw chuan min lo ngakin zanria chu hotela kan eya rei po chol lovin kan kal le ta a chutia kan kal le chu tui chang kan thlen ma dewa tang khuan motor chu achak ta lo riau maya kongjol ngil taka po chuan number 2 lo chuan atlan thei meu ulo kan naw chuan tui changa min lo ngaka motor hi achiang vak lo nen in chom chho to te ang ti in kan in zui chho ta a kan han chhuah tir chuan achak le viau loisi mak kan ti ang reng khop maya phai sen kan lut chho kongjol lai kan han tlan le chu motor chu achak lo le ta viau mai ma se khozola hnai to em awangin khozola lo din chu tumin kan tlan chho ve beka khozol po chu kan thleng tamai renga zana ni nen workshop an in hong to silo riak mayang ti in kan riak ta topa atu ka chuan kan motor lei thar chu mechanic kan han check tira ma se engma dik lo laia mu lo thu a soimau mai si ti ngai na hrelo tak chuan kan in khal chuak ve le ta a kan khothleng chuan tluang takin kan tlan ho ta ni kan chung te po chu an lo lom ve viau maya a hlui mani se kan motor thar ani ve miaw awangin zanlama chuan chung khat te nen motor thar lom nan ti in thingpui te chu kan in ho ve a zana chuan han en nak tok po an om ve a kan in leng te an ho nu chuan motor chu uluk takin ka valok veka a in lok nge yam ti po chu ka check non le veka kan muzui ta ni zinga chuan a thar chana chang ve nen kan han start tur chu kongkhar engma chu alo in lok ta reng lo zanlama khan ka lok nge ti ka chiang ro puisia amak kan ti hle mai tu te emo kut hle hian a channel pot point an lo hol hong ani chu ka ring ta ringota rin thu mai bak chu ti theya om lovani ti chuan ka han ti nunga a ri po a zoin alamoi viau mai khochunga te chuan ka han tlan kual vela apa ngai viau maya a chak lo thut thine ro ril ruwa chuan enge chan niang ti chu zo na lian taka om reng thung a zan le a chuan uluk takin kongkhar zong chu lok le vekin kamule ta a ka chung te phei chuan I duat lutuk ma ni min ti ve hiala zana chuan kar kongka hanin khari le dap thin chu hria in ka ngai thak chian chuan kan kar nge chu ni in ka hria muang changa thovin tuk vera tang chuan ka zuk bia kan kar kongkhar chu hong tu om ang le khar tu om ang mai hian alo in hongin alo in khar le thin hi alo ni kongkhar han che dana chuan thli chem chu ang lo viau mai ti chuan kongkalama chuakin kan kar omna lama chuan ka va pheya kar kongkhar chu alo in khar thap maya ka han pot kual dan dana alo in lok thavek mai si amak ka ti khop mai kamit vai chu ni in ka hre box si lo ring hlel tak chung chuan kar kongkhar chu ka han pot non le thina a in lok thavek box si mak ti tak chung chuan ka lu san le taringota kamu hil thei mai lo tukvera te chuan ka wadak le thina ma se thil dang lam engma ka mu box si lo zing lama chuan kamu hil ve thei ta chawani atu ka chuan fe nan kan keng ve ta a ala nalin ala chak thave bok nen a manzat ka soipo hian an oi lo deuh zela in je paniang min ti tok te po an om nok reng ani tlai kan ho chuan ka sil fai ngal ve ka sil polinin ka khu ta thlapa
zana chuan a hma zana kan kar kong khar in hong ka hmu ringot chu karil ruwa oma kamu hil thei mai lo ma se engma thil dang lam thleng non ta lo chuan zandar som pakhat vela chuan ka lo mu hila jing lamdar ni vela ni in ka hria ka motor hon chu aron ri in ka har ngal zok mai ka har nu po chuan voi ni lai chu ala ria tukvera chuan da ko vatin engma ka va mulo ka chung te po chuan an lo hre ve ni ngei turani an lo tho ve phak phaka ka pa nen chuan kan va en fia engma kan va muta chuang lo a re le dai bok nen angai na hrelo tak chuan in chunga kan in zui lut le ta a chumi zan po chu bak chu thom kan hrele ta lo ka ngai chu a thalo deuh hlek to a ka pa te bula ero kala soidu bik lem lo thung ala that aya an phal tom dana te chuan thil fel lo omani ang ti ka ring deuh rum to ni atu ka po chuan fe na kan keng le a chhun lama hi chuan danglam na em a om ngai lo kan thlen chuan sil fai le ngalin ka khu thale thlapa zandar ni vela ka zun ram thiar chuan kan kar headlight lo eng reng chu ka va hmu a ka pa te po kai tholem lo chuan cha bi nen ka va chuaka kar chu hongin ka va ofa tlaya ka ti final ama khan ka lo on palani ringin ka mut san vele maya ka muta tanga rei lo te a chuan kan motor hun na lama tang chuan thil hanri bur ria lo chuaka ka hriat dan ber chuan sang taka tanga thil ron tlari bur hi ang deuh ber tho ngalin kan kar chu ka va en thuaya ma se engma chu tiang hnu ma om chu ka hmulo ka chung te po ka hnung maya chuan an local ve boka then om hnai vai te nen lam chuan a hrelo chu enge tin kan in zot sup ringot mai ani ari a ring nen chumi thom hria chu kan lo tam phian hi alo ni zanlaya chuan pona kan te suau hi ani ber mai e atuk chu sunday ni in kan kar kan le tanga thom eng emo kan hria le kan thil mu te chuan ka ngai ti tha thei hek lo kan kar kan le dona kan zon tir pa kha kan kho chuak thowani a ama hi driver ani nge a pafak ti hian kan ko mai thin ka ngai tha thei lo chuan ka zu kol ta top maya jing choi ma alani a pafaka po chuan phone lo la in kan kar chan chen chu chip chiar deuh hlek chuan ka zot ta a pafaka chuan heti hian min hril ta ni in kar leikha accident to ni a amuna a khal tu an fapa hi a thi ngala ni ome a motore ro a chhelu tuklem lo an siam thale veka ma se kol reng khan woman ti chi alo nen an fapa alo hriat chhuah tir ve fo bok nen ti khan tlom takin an hral tamai ani kha atia kei chuan rin dan ka nei thiam deuh ngal ruaka ram huai chu an fapa thlanga omin ka kar lei chu a chen chilani ti chu ka hreta ni chumi chhun chuan ka pambula koshan committee hovin kan kar lei chu pathian hena min hlan pui tura som tur chuan ka ti a ka pa po chuan somin kan kar chu pathian hena kan hlan ta a maktak mai hian chu ta chin chu eng thil dang lam ma kan hrengai tami a lovani kan thlam kha asang ani ka ring he kan thlam chung chang ka soi tur hi nikum sang ni som ni pathum kuma kan thil ton kha ni a chu tianga keima ni min ron ti buai zong le arap om zong chuan aron che hran lo ma se thil dang hnu ma ero a ang lo viau thung ke chuan ram huai chet na ngei ni in ka hria lo te kan han wa ta kan hal fai hnu chuan kang war thlam nei ma sapol ni tumin thlam chu kan rel ngal thuaya kan lo hi abing deuh hleka chu tianga han bing em ero ni hran lo kan chakami te nen kan in kara hian wa lo zau ve ang reng tak kan in kara oma thlam po chu ni hni ka rel hnu chuan a ruang am tur ka zo der maya a chung khu le abang bel chu ani deuh to mai ani thumna chuan abang po chu ka bel zo le ta a chung khu lo chuan ka hong ta ni atuk a chuan chung kolam har satna wangin ka fe talova atuk le a chuan thlam chung khu tur chuan ka vakal le a kan nu po thlai chi tia thlak zo lo wangin a local ve boka thlam kan va thlen chuan kan thlam in chun sinhe tuai ban puam tiat vel chu thlang lampang nam thlak tura kan ti filor chin zonga hian sa chhum po ni lo
a her chum ngat hian alo in her chum mok maya chaklama alor po pahni lai chu alo in her chum mok bok mi hring ti chu ani theilo hrim mi hring tha chuan khatiang khana her chum zo don lo ti chu alang chiang sa ni thing her chum ho chu ka phoya adang chuan ka thlak le ta veka a chung po chu ka khu zo man ta thowa tlaya chuan kan ho le ta a kan bul hnai dewa lo nei ve te le kan hon pui te bula chuan kan thlam om dan chu ka han soya an ni ho po chuan makan ti ve khop mai ti chuan kar tluana fe in thil dang em kan tong to lem lo a kar le thor tana chuan kan fe le ta a kan thlam chu achung rangwa chu alo pop hrup maya tul thira hol po hi angka ti viawa rangwa thar hlak kan manania mun som ve la ya chuan alo popani misual tu te emovi po ni mai te ka ring dewa ka thin po chu arim ru ve hle bok ati tu chu hrenga tila chuan khati lai kha chuan ka chhok du nge in ka ring thlam chung po chu thlak ta lem lo chuan kan ring ta reng thowa kan fe chhun zom mai lova bu te alo to chuan hlo turin kan fe chhun zom le ta chawani kan fe ma sak ber ni chuan thilmak deuh mai hi kan thlam chuan alo tok le hi alo ni kan thlam chuat zong chu alet ling zong hian alo in pha fel thap maya an va han pein an va han man mai tak tia phun nu pa chuan ka pha dik le ta soka ka pha zo chuan hlo te chu kan thlo san le ta a tlaya kan ho chu kan thlam lan theina la ya chuan kan chola kan cholna kha kan lo atanga minute som kal vela ni ka ring kan thlam ka zuk en chuan mi pakhat kordum vek ha hi alo ve maya achang le thlam chung alutin alo chuak le thin bok kan thlam in soi sak thin tu chu ani ngei ringin kan thlam lama chuan ka let le ta a kan nu le kan hon pui te po chuan chu pa ve lai chu an lo pu ve vek bok thlam ka zuk thlen chuan alo om to lova a hnu ma po engma hmu tur alo om lo ka han en kual viau po chuan engma thil fel lo ka hmu tak lova chuan kan nu te cholna lampan chuan ka chho le ta a ka han thlen chho chuan chulai chol ho chuan i thlen thlak ma deuh khan wawla ma lu ti in min lo hrila chu pa khosa zia chu mak kan ti tlang hle maya tu ti la tu man kan hre si lo hon kong tluan chuan kan soi zui nak mai ani atu ka chuan hlo tur bok chuan kan zuk fe le ta a khuwa ala ro bok nen ni chu asak her mai thlam kan zuk thleng chu a ma tlaya ka hmu mi alo ke thla vel chu alang theilai a chuan alo lang chuk maya a ma tlaya ka zuk en le khan engma ka hmu lo kha ni si a mak ka ti viau mai ke thla tang chuan palian ta kero ani mel lo thung kan nu phei chuan a hlau deuh le ngala ma se ka bula hlau ang chuan a om du bik lem lo a om dan en chuan a hlau ti ero a hriat viau thung min mu phak lova chuan a kal ngam lo hrim ka nui te lam ti za deuh le ngal tlaya chuan kan honga kan cholna thina chuan cholin thlam lam chu kan han ena engma hmu kan nei ta lem lo kan hadam hnu chuan in lampanin kan kal le ta a nu pui kan thlo chung chu eng thil dang lam ma kan tok ta lem lo nu pui kan thlo zawa uai me de te kan man zo chuan khuwa alo fur to nen nu sham thlo po chu alo hun le tamaya nu sham thlo tur chuan kan in buat sai le tran ta ni nu sham thlo tur kan va fe ma sak bera chuan kan thlam chung chu pakhat ma alo om ta reng lo maya khi ina la ni ka ringa waw kual vel chu kan han zonga thing le ra chuan pakhat alo tanga thingka ka chuan alo invet tlat mai le ngala thi soi sak chu ang chi alo adang po chu kan muta zela a then chu che bun ang mai hian rual deuh mai hian alo bung moka kan thlam sak na chu son tha in ka hreta a kan lo lu tran tir na lama chuan sa in chu ta chin chu engma thlam po chu na tok ta lovani kan thlam hun hluya chuan thlai te kan han tu ve le na in kum tluan chuan engma to thei mi alo mak ve tak chuani thla kan mu thin
school kan laia ka thil ton ania ka thil ton hanti ila midang te po chuan an mu ve fo tho mai thingtlang lama om kan nia ka ming chumal som sanga nia soma tin min ko mai thin kan kholama hian zirna school hi middle thleng chawa oma wangin middle school ka chhuah chuan aizol lama high school zom turin ka om ve ta kanu u nau pa teina ka omani anni hi an chung kuwa hi an rual ve to phian maya fa hi mi pa hlir pangangut mai hi an neya voktalin eyan zong deuh bera an nu hi an chome azuar ve thin bok ka om tir tang chuan kapute chuan voktala te hian min hruai ve thina voktal na ka kalve tir la hi chuan mi vokvul la hi kan leya an ina kan talchil mai thin bazar puilama chuan zor tur hian kan phur chho thin ani chutiang chuan kum khat chu kan hmang liam ve tam maya keipo chuan thawak lo chuan pol riat chu ka pass ve a khanglai hun kha chuan pol riat chin hi high school alani ti kan soitel ve reng reng ange akum le apo chuan pol kuwa chu zom le in kapute te bula bok chuan ka om le ta a inrin ni le kar lak lo a chuan vok kan tal thina jingkara kan tal thina wangin kan school kal chu min ti buai lem lo inrin ni tuk phei hi chuan vok som tal chang te kan nei thin nen dar som pahnih vela tang chuan vok chu kan tal char char zel maya jinglam daruk vela te chuan kan zo tlang pui thin chutiang kan han tal reng chuan tual chung vok ringot chuan a dai lo chang te om ve thina mun danga tanga lo lak lu te chu huanga mi kan tal ve tran ta a chutia huanga mi kan tal tran tir chuan then khat alo tal hmasa to ho chuan kan vok tal na huang bula hian mei che thla hi kan mu thina tin an soi ta zau zawa ma se min soi thaina mai maya kan nga ya enga te awak kan ngai lem lo thung huang bul maya hian huang neitu te hian inan neya chutami chu tuile mamo dang te chu kan hmang mai thina an soi ngun tak e ma chuan ani tak tak an soi ngun tak e ma chuan ani tak tak te kan ring ve ta dewa kan vok tal na huang neitu te an chung ko nu ber chu ka zot tangata ani po chuan a omalom zanlaya hian alo lang le nol thina thomno var balam hi ron hathin ma se aron langzi alem lo ti in min hrilta a mela la chuan do ta soi mel lo viu le ngal nu changin do ta soi chu ka ring lo bok nen an hlo lo mel hlom viu mai nen mu ve chin chu ka chak hle maya fia ngei po chu ka chak hle ani mi hring pa ngai ron in lan thin ani chu ka ring ani an mu thuan soi chuan in fia to em ka ti ve de ungata fia du lo waniang fia kan tum hi chuan a lo bo dai zel an la ti le zel zui chutiang chuan huanga vok kan tal chang te chuan mu tum hian a lo om na thin an soina lai te chu ka bi ngial thina ma se aron in lan ve ngai lem lo waniang ka mu ve ngai hau lo ani tak tak lo ni te chu ka ring dewa an soi hian an ti tak viau zel thung si mu ve ngei chu ka la tum ve fanani inrin ni zana ni a kapute ne na hlofa kan roi moya nen kan pathum chuan voktal tur som pahnih lai mai kan nei nen zandar som pakhat vel hian huang lama chuan kan in phur phei ta a huang kan wa thlen chuan vok chu kan tal ngal mol mola midang voktal tur po chu an lo thleng ve tana chutia kan buai viau lai chuan kan pia parapet chunga hmeichhe pakhat lo thu reng chu a local thar chuan awa hmua so aron thu le reng to mai tin angai sak chun zom lem lova vok chu aziat pa mol mai bok ke chu ka wa hoi phei ve ngala hmeichhe pakhat thomnovar balam ha parapet chunga mel lang lova lo thu reng chu ka wa mu ve ta nge ya fia nge chu ka tuma chunu omna lama chuan ka wa pheya la po ani lo ama ka en na sat lutuk na lama chuan kalkong khuar laia tuitling chu ka dai ta thoi maya ka ke ka zuk en zo ka chunu omna lam ka wa hoi phei le chu alo om ta reng reng lo mai ka thian te lam chu hoin abo la in lo huem ka wa tilang langa an ni chuan mulo local mai ro ti khan om ve mai ro se a fia theilo thla ni ti kha pom top mai ro ti in min lo nui deuh tha hlom mai ama bera om tak lova chuan keipo chu ka let phei ve le ta a mak takani hemi zan lo po hi kan vok tal chung hian he nu hi voi thum lai ka mu ve a
fia dawn hi chuan a bo dai zel mai ani